le thon thu ngai nom le thadeu mai kan ngai thale don ani kan thon thu ngai thlak tur hi mire thei le mi hausa ti ania chumi ma chuan he ka channel te hi min lo la subscribe sak lo chuan khongai a min lo subscribe saka min lo share sak turin karon ngen ngal chu ni chuan thon thu kan lo ngai thla tan tong man lai pathian ngei po he khuvela mihring te zinga alawa ve lai khan voi kha chu a chaw hle to maya khwalbuk omna a thlen ma chuan khwa a thim tan ta der maya ama chuan in pahnih a oma chung in pahnih te chu a in hoiton hian an dinga pakhat zawk chu lianin a mawi hle maya a pakhat zawk ero chu a tein a che hle thunga chu in lian tak mai chu mi hausa tak ta ania in che deuh ero chu mi re thei tak mai in ani ve thung ani pathian chuan mi hausa pa tan so chuan phurit ka ni tham lowang a hnenah sawn zan kavariak zawk mai te ang atia chu pa hausa takin a kongka kikri a hriat chuan a tukverh chu hongin mi khwal pa hnenah chuan enge du a zawta pathian chuan zanin na tan chauh in a ria karon dil ani atia chu in nei tu pa mi hausa tak chuan khwalzin pa chu a keler atanga chhip thleng chuan a han en vela pathian la chuan minaran te hak ang thom hno mol mang tak mai hi alo ha box sia alanda na tang rangot chuan a ipa poisa tam a pailo hmel hle mai boka chu mi hausa pa chuan alu lo thin pa chuan nilove ka bi khwal thei lowang che ka pindan te hi nim dam doi te le thlai chi te hi rina khata ka kong kharon kik tu piang kalo mi khwal zel ani chuan reilo te a kut ka do mai ngai don sin thlenna tur chu hmun danga zong mai ro atia a chan pa chu tianga a chan pa chuan a tukver chu mi khwal pa din reng lai chuan a khar ta mak maya ti chuan pathian chuan chu mi hausa pa in chu hnung chonin in tereuh te a chuan kong khar chu a vakik le ta a kikri chawang tia chuan pare thei tak chuan a kong khar te tak te chu a ron honga mi khwal pa chu a ko lu ngala khwa a thim to sia khuya ma ikalna thei don chuang lova ka hnena zan in chu lo thleng mai ang che a lo ti ngal sung sung maya chu chuan pathian chu atilom hle maya in chunga chuan a lut ta ngala chu pare thei tak nu pui chuan a lo lum lu pa chuan chi bei lo buka chu ti pa chuan mani in anga ngai in ngaia in thlasung reng lo turin a lo hril zung zunga an nei ang te chu trom pui ve mai tur le eng thamma an nei lo thu te a hril boka chuti chung chuan an nei ang chhun te chu an thin lung taka an pek tur thu te a hril boka ti chuan meya chuan a lua chhuma chuti lain an kel hnu te chu an hme tel theinan a sor ngal boka dawhkan puan te pha a ei tur an chhawp hnu chuan pathian chuan chu mi te kianga chuan dawhkan chu a kil pui ve ta ngala chu mi te hmel him taka wang chuan an zinga choi chu nuam ati hle a zanria an kil zo hnu chuan mut alo hun don ta chu nu chuan a pasal chu a ko hranga a hnena chuan longai thate ka pasal du tak keini hi chuan bu pol te so zanina kan mut nan vasia mila kan mi khwal pa hi kan khomai mut tir jok mai la ti chuan tui taka mu hilin a ha dam thei don alom nileng in a kal to sia chu tianga chuan tu po an chawang chu atia a pasal chuan te reng mai a tha ka ti zong takani ka va hril nga lange atia ti chuan an mi khwal pa hnena chuan kalin apoi ati lem lo chuan an khuma mu mai turin a va hril ta ni an khuma amu chuan a taksa sil them thum te po an ha dam thei a rin thu te a va hrila pathian chuan chutian nu pakhum lo lo mut ngot mai chu lo du lova ma se an nu pa chuan chutia lo hnial chu an du dan ani lo wang chuan an khuma riak mai tur chuan an ti tlat mai sia a to pa chuan an nu pakhuma chuan a muta a chuti lain an nu pa chu bu pola siam khuma chuan an muta ni atuk jing ma tak an nu pa chuan an thova an mi khwal pa tuk thron tur chu an thei to ka tuin an siama nizung in tukver chung aron chhun chuan mi khwal pa po chu alo tho ve ta a an hnena chuan tuk thron a eile a azin kong chhun zom le tur chuan a in buat sei le ta ni
mahse kong kapui a thlen ve le chuan a hoilet le a an hnenah chuan in ngil nein in fel ema in tan in duh thu sam pathum min hril ro ka ti hlawtlin sakang cheu ati ta chuta par thei te mai chuan engdang nge mo kan duang le chatuana hlim taka awmani mai chu po kan nu pa hian kan damdun chung zong chu hrisel taka awma kan ni tin ei khop chaw nei te hi ani mai a pathum na tura chuan enge ka du leng o ti po ka hrelo a atia nalpa chuan he in hlui aya hian in thar nei te in duang em tin zota chupa chuan te reng mai chung te chu kan nei tel thei don ani chuan du te reng mai atia pathian chuan an du zong te chu a thlen dik tir ta feka anin hlui tak mai aya in thar a pea malsom na a hlana a kalsan ta ni mi ho sapa lo tho meu chuan ni po a lo tlang sang hle to a tukvera avadak chhuah chuan a in ep kong sira chuan in hlui tak din na thin aya in thar fai mel em mai tile sena sak tukver eng tak mai nei lo ding chu mutamaya mak atina samaya anupui a kong hala a hnena chuan min han hrilte eng thil chiang emaw thleng le ni zan kha chuan solaya sawn in chhelu tuk tak mai kha ading sia voina thung chuan in moi takalo om le bok si vatlan la eng thil chiang e thleng ti va hriat tumte ati nok maya ti chuan anupui chu avakala pare thei tak nela chuan thil om dan lo vazot ta chupa chuan nimin tlai khan kwalzin pakhat hi lokalin kan ina thlena ron dila chuan tukin akal dong khan kan tu thu sam pathum te min zotin min ti hlotin saktur thu te min hrila kum khwa hlimte hrisel na le ni tin ei khop chaw nei te kadila chupa ka kanin hlui aya in thar te nen chung kan du thu sam te min ti hlotin sakta ni hi ti in a lo changa chu thu hriat vela chuan man mo em mai hian chu nu chu atlan ho hala apasal nera chuan thil thlen dan te chu a hril ngala chupa chuan them tero te thlenga in posom fek mai ni ka du di lo hrela chuan khami khugal pha ka kan ina po alo kala lom heta zan ron ria po duwa kein kalo hnara ni kha atia anupui chuan man moro I sakor chunga chuang hala iwanang man lut tukang anena chuan I du thu sam pathum thlen tir ve turin vadil ro alo ti chul maya chu pa hausa chuan anupui thu soi chu zomin a sakor chunga chuan a chuanga chak takin alim pot maya pathian po chu awa phata thuaya a hnena chuan onem duai mai hian a ina alo lu tir lo awanga lungni lo om mai lo turin angena an kong ka pui hon na cha bia zon laya alo kalbo man thu te a soi du a chuti pa chuan a holama an omna kong chu aron zo le ni don phot chuan an hnena thleng ngei to turin atia pathian chuan ole kalo let le ni chuan kalo thleng donia atia chuta mi hausa pa chuan a then ompa anga du thu sam pathum a siam ve thei don le don lo te a zota pathian chuan a thei tur thu a hrila ma se atana tangkai tur angchi ani don lo wangin eng du thu sam ma siam lo se atana that jok tur thu a hrila ma se chu mi hausa pa chuan olsam taka thil engemo ama ti hlim thei tur a siam thei tur thu le chungte chu ti hlotlin sakani thei don le don lo te azot ngalam pathian chuan I sokra chuan la va ho toro I du thu sam pathum I thil siam du thu sam pathum I siam te chu ti hlotlin sak iniang alo tia mi ho sapa chuan adu chu a mudon ta boka in lampan chuan a sokor chunga chuang chung chuan a ho ta chu tia in lampan a ho pa chuan eng thil nge a thalang ti te angei to a chutia ai ngei to hle lai chuan a sakor thun na hrui chu thunun na hrui chu a thla ta hlok maya chu vele a sakor chu alim ta zok maya chuwang chuan chu pa chu uluk tak poina ngei to muk hlei thei lova a sakor ngong chu ben thak pa chuan dim te no lisa atia ma se sakor chuan chin thar mak sak tak aron nei ta zel mai sia a to pa phe chuan apu chu a thin rim ta hle maya a do theina chuan a tin talo chuta
I ngong ro hi tlek sela ka ti nge mai atia a soi zo rol chuan sakor chu thlunga la lei chara chuan muin a thi ta der mai a chu tiang chuan a duh thu sam pakhat na chu a thleng dik ta der mai ni chu chu mi hausa pa chu mi ui kom tak mai hi ani boka sakor la kam te chu kalsan mai a phal lova ti chuan a zai thla a hnung puak chungin ke chuan a kal le tanta a duh thu sam pahnih kala siam thei tho lom le ti in a in hnem vel luama ti chuan muang changin ke chuan vai vut kara chuan mo akal zela chhun lai takani boka ni chuan a em ngot mai bok si nen a thin chhiat chu chuak le ta a thin rim em maya a sakor la kam chuan a hnung te chu tin a zowa chuti chung chuan engthil nge duh thu sam le tur niang ti po alangei to chuak lova khovel ro le hausak na zong te chu lo du ta ila a hnuah a dang zong chu ka ngei to le mayang chung chu ka hrilok vek ani ma se ka duh thu sam ka siam zo a meu chuan engmah dang duh tur khopin kom duh tawlo khopin kom tawng atia a han thodeuh hat hala ke hi Bavarian lo nei tu a duh thu sam pathum te ti hlotlin sak vek pa ang kha kalo ni ta a hmasa bera duh thu sam tur chu beer tam deuh ani mai a pahnih na chuan duh to ka tam beer in tur ani le anga a voi thum na po beer barrel ani le maya ti te angei to a chutiang chuan angei to kwal na samaya a duh than tur te hreta a en ngaia ma se a chang le alan le bluetooth ma ni te in a hrele thul chuta anupui chu ngei to chuaka anun chu a ha dam bik rio hian a hreta a ina omin a pindan vot nuam taka nuam takin om thin sia chutianga angei to chuan a thin rim reu maya angei to chian hman ma chuan ina son he sakor lakam chung nge hian thu sela ka hnunga min zui sek to lo turin a thutna chuan tang tlat sela atia a soi zo rol chuan a sakor lakam hnung puak lai chu a bo ngala chu vele chuan a duh thu sam pahnih na chu a thleng dik le ta ni ti a hre ngala lum ati ta khop maya a pindana uluk taka a duh thu sam hnung ber tur ngei to thwai dua atlanta wanga ma se in awathena kongkhara han hon chia chuan pindan lai taka anupui chu sakor lakam chunga trap chunga lo thu hian a hmutamaya a ang bora ma se tho thei box si lo chuta a pasal chuan lo tor sham ro itan khovel hausak na om zong te nei thei turin du thu ka han sa mangi khata khan lo om hri photang che atia ma se anupui chuan mi a tia kovin khovel hausak te chu kata nenge thatna niang he thila ka thu treng si chuan hi du thu sam wanga thlenga nia chuwang chuan ka tho san theina min puyangai ni alo tia a pasal chuan a du emo du lo vemo a du thu sam pathum na tan chuan anupui chu a thutna tanga tho thei tura ti chu angai sia ti chuan chu tianga du thu sam siam vele chuan a tho thei ta ngala chu tiang chuan chung a du thu sam siam atang chuan engthil ma dong lova aya thin rim na te boy na te in ti hreom na te baka a sakor a chan boka chung zong chu a hlo chhuwa ani ta ni chu ti lai ve thung chuan re thei tak te ero chu thom zoi tak ni in nun tha tak nein an thi ma zong chu hlim takin an om ta ani kha zong kha ani a to ta